Kohhran hote kan Pathian leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiinah hian United Pentecostal Church of North East India Puitling Sunday School zirlai Korin hrilhfiahna Rev. R. Laichhingpuia ziak kan zir ho dawn a ni a. Vawiina kan zir tur hi zirlai 26na Thawhlawm thu leh chibai bukna tih thupui a ni. Kan zirlai bu-ah khan phek 89na atanga phek 97na a ni a, phek kua a awh a ni. Pathian lehkhabu thianghlimah chuan Korinth thawnkhat bung 16 chang khat atanga chang 24 thu kan zir ho dawn a ni a. He Korinth thawnkhatna bung 16 chang khat atanga chang 24 thu hi Tirhkoh Paula'n Korinth khua mite hnena lehkha a thawn a, thawnkhatna a bung tawp ber a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. He Korinth thawnkhatna bung tawp berah hian Jerusalem tana thawhlawm khawn chungchang te, Paula'n a zin dan tur a ruahman dan te, rinna a ding nghet tlat tura a fuihna te leh chibai bukna te ziah lanna a ni a, chungte chu tun hunah hian kan zir ho dawn a ni. Rawmbung 60 chang khat atanga chang li thu kan en chuan hetah hian thawhlawm chungchang kan hmu a ni. Chang khatna hi han en ila, Thawhlawm thu kha zawng tih kha a inziak a, Thawhlawm thu kha zawng tih a inziah ah hian zawhna a awm thei ta a, hemi ah hian zawhna awm thei a chu he thu hi engvanga hmang nge nih tih kha zawhna a awm thei a ni. Chutah chuan Ti hian a chhan thei a, Korinth khua mite hian Jerusalem tana an thawhlawm khawn dan tur an zawt a ni tih kha chhanna a ni dawn a ni. Chu chu Tirhkoh Paula hian chiang takin a sawi chhunzawm nghal a, Galatia rama thu a pek anga thawhlawm khawn dan tur a hriattir anga ti ve turin a ti a ni. Chu chu Galatia rama thawhlawm khawn thu a lo sawina khua te kha a dawtah hian kan hmu a. Chung khua te chu Pisidia rama Antiokei khua te, Ikonian khua te, Lustra leh Derbe khua te an ni. Chutia thawhlawm khawn tur chungchang kan sawi takah chuan engtia khawn tur nge Tih kha zawhna awm leh thei ta. Chu thu veka chu Tirhkoh Paula hian chang hnihnaah hian a siak chhunzawm nghal a. Ni sarih ni hmasa berah mitinin malsawmna in hmu ang zia zelin dahkhawl theuh ula tiin Tirhkoh Paula hian thawhlawm an lakkhawm dan chungchang kha a hrilh a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a. Ni sarih ni hmasa ber a tih hi chawlhkar khata ni hmasa ber Lalpa ni an tih thin kha a ni a. Tun hunah hian keini ringtute hian Pathian ni Sunday tia kan hman chhunzawm ang kha a ni. An inkhawm ni Heng hun lai hian thawhlawm an lak hun lai hian a hran pain biakin an nei lem lo va, inah an kalkhawm thin a ni tih kha ka hre leh ta ila. Chuta an kalkhawmnaah chuan an kalkhawm chang apiang te chuan thawhlawm he hun atan hian lakhawm turin a zirtir a ni tih kha kan hre dawn nia. Tichuan a zat bituk a ni lo tih hi a chiang em em mai a. Malsawmna in hmu ang zia zelin tih a ni. Pathian hian mal min sawm dana hi a dan a dang ve deuh mai thei a thenkhat te. Thenkhat erawh chu tam tak pek an ni mai thin a, thenkhat erawh chu a number a zat chhiar atanga tam vak lo emaw tam tak emaw pek an ni mai thei a ni. Chuvang chuan mitin ten malsawmna kan dawn dan ang zia zelin thawhlawm te hi kengkhawm turin Tirhkoh Paula hian Korinth khua mite hi a chah a ni tih kha a chiang a ni. Chu chu tunlai nunah pawh hian kan hriat a pawimawh hlein ka hria helai taka hi a number te thawhlawm kan thawh zat te hi kan en tam lutuk ang tih hi a hlauhawm a. Chuvang chuan malsawmna kan dawn ang zia zela kan malsawmna dawn atangin kan hmuh ang zia zelin. Kan khawl te kha kan dah tha tur a ni a, chu chu thawhlawm kan thawh ve dan tur niin he thu atang hian a lang nghal chiang bawk a ni tih kha kan sawi ve leh duh a ni. Tichuan, heng thil pek thawhlawm an lak khawm te reng hi Jerusalem mite tan a ni kan tih tawh kha. Kha kha Tirhkoh Paula hian tawngkam mawi deuh maiin a sawi a. Chu chu khawngaih thil pek a ti ni. Chang thumna kan en chuan, Tin, in khawngaih thil pek chu Jerusalem khua kalpui turin ka thlen hunah tu pawh thain tih apiang lehkha te kengin ka tir ang, a ti a ni. Khawngaih thil pek a ti a ni. Chuvang chuan he thu an lak khawm kan hmuh atang hian khawngaih thil pek tih hi a mawi em em a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Tah chuan enge zirtir a neih kan ti mai thei a, a zirtira chu keini pawh thawhlawm kan pek te hi malsawmna kan dawn ang zel zela pek tur a ni tih kha tun kan zirnaah hian a lang chiang ta em em a ni. Tichuan, Jerusalem khua tana, Jerusalem khua ringtute tana pek kan tihah hian engvanga pek ngai nge ni tih kha zawhna a awm leh mai thei a, chhanna kan zirtirtu hian pahnih min pe a. Chu chu a hmasa zawkah chuan pakhatnaah chuan Tirhkohte thiltih ziak kan en chuan bung 11 chang 27na atanga chang 30na thu kan en chuan Rom lal Claudia lal lai a lal hun chhung AD 41na atanga 54na kan en chuan khang hun lai AD 46na velah khan Mediterranean kam vela Palestine ram velah khan ṭam a tla a ni. Chu ṭam tlak avang chuan Jerusalem khua ringtute pawh khan he harsatna, ei leh bara harsatna kha an tawk nia ngaih a ni a. Chuvang chuan thil pek lakhawm sak an ngai a ni tih kha a lang chiang ta a ni. Tin, pahnih lehnaah chuan thenkhatte chuan Jerusalem ringtute hi tihduhna, tihduhdahna an tawk nasa. Tihduhdahna an tawk nasat em avangin ei leh bar turah harsatna an tawk niin an sawi bawk a ni. Kha kha thawhlawm an lakkhawm chhan, an kenkhawm chhan niin kan hmu a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, chu chuan eng nge min zirtir kan tih chuan Kohhran te chu kan mamawhna, kan mawhmawhna piangah intanpui tawn tur kan ni a, indawm kang tawn tur kan ni tih kha min zirtir leh ta a ni. Tirhkoh Paula hi thil pek chungchangah hian a fimkhur hle a ni tih hi a chiang em em a, chu a chianna chu chang thumna leh chang lina thu kan chhiar ah khan a lang chiang thei a ni. Tin, inkhawngaih thil pek chu Jerusalem khua kalpui turin ka lo thlen hunah tu pawh thain tih apiang lehkha te kengin ka tir ang. Tin, ka kal vena awm a nih phei chuan ka hnenah an kal ang, a ti a ni. Jerusalem-a mi thianghlimte hnena thil pek kengtute chu kohhrante rem tihna leh tha an tih ang a, lehkha nen thlapa Kentir a tul thu a sawi a ni. Hei hian Tirhkoh Paula hi thil pek ken chungchangah emaw thil pek chungchangah hrim hrim te, thawhlawm chungchangah hrim hrim te hian a uluk a, a fimkhur hle a ni tih hi a lang chiang em em a ni. Tin chu mai a ni lova, Changlina a sawi ang khan, Tin ka kal ve na awm a nih phei chuan ka hnenah an kal ang, a ti hial a ni. A tul a nih chuan thawhlawm kengtute chu A rual a kal turin a ti nghe nghe tihna a nih chu. Chuvang chuan he thawhlawm chungchangah hian Tirhkoh Paula hi a fim a, a thluak a hmang nasa tih hi a hriat a, a fimkhur tak zet a ni tih kha a lang chiang em em a ni. Bung 60 chang nga atanga chang kaw thu ah hian Paula'n a zin tum dan a rawn sawi thung a, Makedonia ram fan chhuah phawt a, Pentikos ni thlenga Efesi khua a cham a tum thu a sawi a. Chumi hnuah rei deuh zawk thlachhik thlasik chhung zawng pawh awm turin Korinth khua kal a tum thu a sawina a ni a. Hetah hian Tirhkoh Paula hian tawngkam mawi deuh mai a rawn hmang a, chu chu Lalpan rem a tih chuan tih a ni. Heta lang chiang em em a chu Ringtu hmasa te hian an ruahmanna te, an thil tih tur te, thil ti tura an an inbuatsaihna hrim hrimah hian Lalpa remtihna hi an ngaichang hmasa tih hi a chiang em em mai a. Chutiang chiah chuan Tirhkoh Paula pawh hian chung a remruatna te chu Lalpa remtihna nen chauh a hlawhtling thei a ni tih hi a chiang a, chu chu Lalpan rem a tih chuan tiin a sawi hial a ni. Chu chu enge min zirtir keini-ah kan thil tih tur te, kan ruahmanna chi hrim hrim te, rawngbawlna kawngah a ni emaw, kan nitin hna a ni emaw, kan thil tihna tinrengah hian Lalpa remtihna nena kan tih a ngai a ni. Lalpa remtihna nena kan thawh a ngai a, Lalpa remtihna nen ruahmanna kan siam zel a ngai a ni tih kha helai thu hian chiang takin min zirtir a, chu chu ringtuten kan chhunzawm tur leh kan tih tur pawh a ni. Chu chu kan hriat atan a pawimawh tak zet a, kan sawi chiang chhunzawm leh bawk duh a ni. Makedonia ram fan chhuah a tih hian thuthlung thara lo lang khua a awm a, chungte chu Nepoli khua te, Philippi khua te, Apollonia khua te, Thessalonika khua te, Beroira khua te, Amphipolis khua te an ni tih kha hria ila a thain ka hria. Hei hi kan zir a tawpa zawhna ah pawh khan a awm nghe nghe a ni. Tichuan, Tirhkoh Paula hian engvangin nge Pentecost ni thlenga Ephesi khua cham a duh thu a sawi hi tih kha sawi leh ngaiin ka hria a. Amah amah dotu tam tak awm mah sela, he Ephesi khuaah hian rawngbawlna a la kal a, ram a la eng a ni tih a sawina a ni a. Chu chu keini tunlai hunah pawh hian ringtute hian hei hi kan chhut chian a pawimawh a, kan nuna min nghawngtu tur leh kan nun min zirtirtu tur atan hian a pawimawh takzet a ni. A chhan chu Rawngbâwl ten kan chhuak ṭhin a, hmun hran hranah te kan kal ṭhin a, ram kan en thiam a pawimawh a ni. Kan rawngbâwlna hmun kha kan en thiam a pawimawh a, ram a la awm em, rawngbâwlna a la kal tluang em tih kha kan en thiam a pawimawh tak zet zet a ni tih lai kha kan sawi nawn leh duh a, chu chu keimahnin a kan zir tur pawh a ni tih kha hre ila a ṭha awm e. Tichuan. Chang sawmna atanga chang 12 thuah hian Tirhkoh Paula chu Efesi khua ram tulna a awm avangin a la chhuahsan thei si lo va. Korinth khua a lo va kal hmasa turin rawngbawltu naupangte amah ang bawka Lalpa hna thawktu Timothea chu a tir a. Kohhran hote chuan lo lawm a, lo iai lo turin a chah lawk a, chutiang laka lo fimkhur turin a chah uluk hle bawk a ni. Chu chu chang sawm atanga chang 12 thu a kan hmu a nia. Apollo-va Chungchang kan hmu bawk a. Apollo-va hi Korinth khua mite hian an ngaina em em a, an hnenah rawngbawlin lo kal se an ti a ni. Nimahsela, Apollo-va erawh chuan Korinth khuaah kal a la tih hrih loh thu Tirhkoh Paula hian Korinth khua mite hnenah hian lehkha a thawnna hian a sawi a. A hunah erawh chuan Apollo-va hi Korinth khua kal turin a kal tur thu a sawi tel bawk a ni. Helai hian zirtur naupangte tana zirtur kan neih chu Timothea hi naupangte ni chungin rawngbawlin a chhuak a, Tirhkoh Paula pawh hian a ngaihsak a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Naupangte ni mahsela rawngbawlna tui miau avangin a tih tur ang te ti turin Korinth khua a tir a, chu chu Korinth khua mite pawh hian lo lawm turin a zirtir a. Tun hunah pawh hian chutiang chu naupang te te rawngbawla chhuak thin kan awm a. Kan tih tur te tha taka kan tih hi a tangkai a, a tha a, a tul bawk a ni tih hi kan sawi a, kan inzirtir nasat hi a ngai bawkin ka hria a ni. Tin chu bakah chuan Kohhran hote pawhin naupanna ringawt te en lova Rawngbawltu an nihna leh an tangkai ve theihna te pawh kan en thiam a, kan enkawlpui te, kan zilh te, kan fuih thiam te, lo dawnsan thiam te pawh hi a pawimawh tak zet a ni tih lai kha khalai khan kan sawi tel ve leh duh bawk a ni. Chang 13 leh 14 ah hian ringtute fuihna thu tawi fel takin a sawi a, chu chu. Thlarau lama anmahni tichhe thei chapona te, sualna leh thil dang laka inveng turin a ti a. Rinna a ding nghet tlat turin a fuih bawk a ni. Zirtirna dik lo laka intihuai tur te, thlarau lama chakna Isua pek anga awm tur te, an thil tih reng rengah hmangaihna a ti vek turin a fuih a ni. Kan zir tak thin ang khan zirlai hmasa lamah Korin Kohhran hi an buai hle a ni. Zirtirna hrang hrang an dawng a, Korin khaw Kohhran chhungah ngei pawh buaina a awm a nih kha. Khang zawng zawngah khan inveng fimkhur turin a duh a, Lalpan chakna a pek anga rawngbâwl turin a duh bawk a ni tih kha kan hre leh bawk dawn a ni. Chang sawmpangana atanga chang sawmpariatah hian hming bik a lang nual a, helai thuah hian ringtute tangkaina thu a sawi thung a ni. Rawngbawlna kawnga thawk rim apiangte hnenah intulut turin a sawm a, hming bik a lamte chu Stefana te, Fortunata te leh Akaia te kha an ni a. Khang mite khan tirhkoh Paula hi an ti lawm a, tirhkoh Paula nun pawh an ti harh nasa a ni. A chhan leh avang chu anmahni theih tawk an phak ang tawk zel a, rawng an bawl te, chanchin tha an ngaihsak te, rawngbawlna kawnga an tui te kha a lawmna siamtu a ni tih kha kan hre anga tha awm e. Chutah chuan chung mite pathum chauh ni lo, Kohhrana rawngbawltute hi Kohhrante hian kan lo lawmin kan lo enkawl tha tur a ni tih laite pawh hi kan hre tel dawn nia. Tichuan, chang sawm pakua leh chang sawmhniah hian Kohhran hote chibai bukna kan thupuia kan hmu ang khan Kohhran hote chibai bukna thu kan hmu a. Asia rama khaw eng emaw zat ata Kohhran ding te, Aquila leh Priskili te, unau zawng zawng te chibai bukna a sawi a ni. Aquila leh Priskili te hminga sawi lan bikna chhan hi eng nge niang aw tih kha ngaihtuahna chuan a rawn lut deuh va. A chhan ni a ni thei anga lang chu anni nupa hi Paula duhsaktu leh rawngbawl duh tlat mi an nihna te, an in hi kohhran inkhawmna in neitu an nihna te leh Korinth khua lo cheng tawh an nih vang te hi niin a lang a. Chuvang chuan an hming ngei mai Aquila leh Priskili te hming hi tihkoh Paula hian a lam ve nia pawh hian a ngaih theih bawk a ni. Tin helaiah hian fawh thianghlimin chibai inbuk theuh rawh u tih thu kan hmu a. He thu hi mipa leh hmeichhia infawhna chungchang lampang kha a kawk lo va. Lak sual theih deuh mai a ni a, kan la sual tur a ni lo. Fawh thianghlim tih laia hi a awmzia tak zawkah chuan an hun lai hian ringtute hi an induhsak a, an inkuah lawm lawm thin a ni. Chuvang chuan fawh thianghlim tih tawngkam a hmanna chhan pawh hi ringtute induhsak tawnna, inhmangaih tawnna lantirna atana hmanrua a ni a. Chu chu an biangah emaw An chalah emaw, an kokiah emaw an infawp thin a ni. Duhsakna lantirna atan khan an inkuah a, an inngaina a ni tih lantirna atan khan hetiang thu hi a rawn sawi chhuak a ni tih kha kan hre dawn nia. Tunlai nunah pawh hian kan tih thin hi ringtu inhmu ngai lo te, kan inhmuh khat deuh te, kan inhmuh hian kan inkuah lawp lawp thin a nih kha. Khang kha Tun hunah pawh hian a tangkai a ni tih lai pawh kha kan sawi tel ve leh duh bawk a ni. Tichuan chang tawp lampang kan lo hnaih tawng a, chang 21 na atanga chang 24 thu ah hian Kohhran hote duhsakna thu a sawi a. He lehkha thawn hi ama kut ngeia a zia a nih thu sawiin Lalpa chu lo kal leh tur a nih thu a hrilh nawn leh a. Lalpa Isua Krista khawngaihna leh a hmangaihna, Chu an hnena awm reng turin a duh thu he changah hian kan hmu a ni. Chang 21 na atanga chang 24 na thuah hian Tirhkoh Paula hian a lehkha thawn tawpa a ziah hi tha hle mai a. Kohhran hote chu Lalpa hmangaih turin a duh tak zet a ni. Lalpa hmangaih lotu chu an chhe dawngin awm rawh se a ti hial a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula hian Lalpa hmangaih hi A ngai pawimawh a, a ngai thu taka kan tih tur a ni tih hi min zirtir a ni. A hmangaih lo tu chu an chhe dawngin awm rawh se a ti hial a nih kha. Tin, Paula hian Kohhran hote chu Lalpa lo kal leh tur chungchang hi an hre reng lovang tih a hlau a ni. An rilru a awm reng se a duh avangin he tawngkam mawi tak Maranatha tih tawngkam hi a hmang a, Kan Lalpa chu a lo kal e tihna a ni. He Maranatha tawngkam hi Aramic tawng a ni a, Greek hoten an tawng angin an hmang bawk a. Kristiante hian Ringtute, anmahni ringtupuite duhsakna tawngkam atan te an hmang ve bawk a. Tin, ringtuten Isua Krista lo kal leh tur an beiseina lantirna atan an hmang bawk a ni tih kha hre ila. Kristianten Isua lo kal leh beiseina hrilhfiahna leh inhrilh nawn fo nan an hmang a. Chu chu Maranatha tih hi a tangkai em em mai ni. Isua Krista kan Lalpa a lo kal e kan ti a, keimahni hnena awm chuan thlamuanna a awm a, lawmna a awm a, hlimna a awm a, thlamuanna a awm thin a. Chu chu ringtute hian kan beisei a, kan nghak tlat a ni. Tirhkoh Paula hian Krista Isua a hmangaihna chu an za hnena awm turin duhsakna a hlan a, Amen ni rawh se tiin a lehkha thawn hi a ti tawp a ni. Kha kha tuna zirlai 26na kan zir chu a ni a, kan zir chhuah te lo en ila a tha nge. Pakhatnaah chuan mi harsa leh chhuanchhamte tanpuina pek hi kohhrante tih tur dik tak a ni tih a ni. Pahnihna, Kohhrana sum kal vel te hi uluk tak leh fel taka ziah fel thin hi a pawimawh hle. Pathumna, kan thil tih tur hrang hrangah hian Lalpan rem a tih chuan tih hi hmang zel tur kan ni. Palina, Kohhran chawk harh tura rawngbawltu kal vel te lo tuam hlawm leh lo duat hi Kohhran te tih awm tak a ni, a ti a ni. Chu chu kan zir chhuan nia. Pangana hian Kohhran hote hi Lalpa hmangaih hliah hliah tur kan ni tih kha vawinia kan zir chhuah te, kan zirlaina min zirtir te an ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Tichuan zawhna te lo en ila, pakhatna, zawhna pakhatna hian Galatia rama Jerusalem kohhran tanpuina thawhlawm khawn thu Paula'n a lo sawina khua te kha engte nge ni tih kha zawhna a ni a, chhanna chu Pisidia ram Antiokei khua te, Ikonian khua te, Lustra leh Derbe khua te an ni. Zawhna pahnihna, Paula'n Korin kohhran te kha eng niah nge thawhlawm la khawm tura a tih kha tih a ni a. Ni sarih ni hmasa berah thawhlawm te kha la khawm turin a ti a ni. Chu chu ni sarih ni hmasa ber tih chu chawlhkar khata ni hmasa ber Lalpa ni an tih thin. Tuna Pathian ni kan hman mek a hi a ni. Lal Isua thawh lehna a nih avangin Lalpa ni an ti thin. Kha kha zawhna pahnihna chhanna chu nia. Zawhna pathumna, Paula'n Jerusalem mi thianghlimte tana thil pek lak khawmte kha engtin nge a sawi kha tih a ni. Paula'n Jerusalem-a mi thianghlimte tana thawhlawm lak khawmte chu khawngaih thil pek a ti a ni. Zawhna palina, Makedonia ram khua thuthlung thara lo lang te kha engte nge ni kha? ti a ni a. Makedonia ram khua thuthlung thara lo lang te chu Nepoli khua te, Philippi khua te, Apollonia khua te, Thessalonika khua te, Beroia khua te, Amphipolis khua te an ni. Phek 91 na khan a awm a ni. Maranatha tih hi eng tawng nge ni a, eng nge a awmzia tih kha zawhna pangana a awm a. Maranatha tih hi Aramic tawng a ni a, a awmzia chu kan Lalpa chu a lo kal e tih kha a ni. Khangte kha vawiina kan zirlai te chu an ni a, kan zirlai te kan zavai tana Malsawmna thlentu lo ni a, Lalpa rawng kan bawlna kawnga chakna min petu leh a thu kan hriatna kawnga chakna min petu lo nih ngei theihna turin kan zain Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.